Le, tun tumah chuan hrilhlawkna leh hriattirna mak tih kan ngaithla ho dawn a. Thil chi hrang hrang mai, khawvela thil thleng mak tak tak, hrilhlawkna mak tak tak rawn thleng lawr khawm a ni a. Ih ngun takin kan ngaithla dawn nia. Hrilhlawkna leh hriattirna mak ziaktu. Valpuia Leo Chawngthu Thlarau khawvel atangin tih hi ngaithla ber hmasa ber ang aw. Kum sangkhatzariat sumkua pasarih khan West Virginia-a Greenbrier County a cheng Jonah Sue chu a thi a. A thih dan hi damlohna vanga thi niin an hria a, engmah thu leh hla a awm lem lo a. Mahse, Jonah thla hi a nu bulah a rawn inlar tlat mai. A nu hnenah chuan a pasalin rawng taka a thah a nih thu leh a thah dan zawng zawng a hrilh ta vek a. A nu chu court-ah kalin case a file ta a. Court chuan Jonah pasal Edward Su chu thubuai siam sakin Edward pawh chuan a thah ngei tih a puang ta a ni. Thil mak ve tak a ni he thil hi. Le, tunah a dang hrilhlawkna thleng dik. King Wilhelm pakhatna chuan kum 1924 a lal in Rosenstein Castle chu a sa zo a, mahse a sak zawh hlim hian mi vakvai pakhat hian a lal in thar a luah hnu rei vak lo ah a thi ang tih a hrilh mauh mai a. A hlo avangin kum 35 zet a luah duh lo va, kum 1964 ah chuan him tawh nge ringin a luah lut a, a luah atanga ni ngana a thi ta tho a ni. Mak ve deuh a ni. Kum 39, kum 30 leh tih vel chu a sak zawh atangin a luah duh lo a nia. Thil mak ve tak chu a ni hei pawh hi. Kum 30 leh tih hnuah a hlo vang khan an luah ve leh a, a kum te a rei tawh a, engmah thleng lo ang tih khan mahse thi ta tho si. Mak ve deuh a ni. Le, kum tam tak liam tawh hnuah tih hi ngaithla leng aw. Kum 1951 khan English hmeichhe pahnih French rama khaw pakhat, Dieppe bul lawkah holiday hmangin an kal a, tuk khat chu zingkarah hian an hmuh theih si loin darkar thum zet chu indo ri an hria a. Dieppe khaw chung zawn velah chuan silai leh bomb puak ri chawl loin a ri zawih zawih mai a ni. Mak tiin a tak hmuh tumin an hawi kual a, Hmuh theih si loin darkar thum chhung zet chu thawm an ngaithla a, hlauthawng chung chungin Dieppe an va thleng a, engmah boruak danglam a lo awm si lo. An thil hriat an sawi chuan khawmite chuan kumkua vel kal ta a, indopui pahnihna thlen laia British hoin Dieppe khua an beih thawm ni ngeiin an hria a, kumkaw hnuah indo thawm chu a rawn inlar nawn leh nia an ngai ta thlap a ni. Chhung lam atanga hriattirna Kum 1969 January ni 16 khan Joseph Delos chuan Chicago chhim lam deuhah rel insu avangin mi tam tak an thi ni tlatin a hria a. Chanchin chiang zawk hriat tumin a tuk January ni 17 ah Kawtthler mipui tamna laiah a zu kal a, chanchinbu ah engmah an ziak lo a, a zawh apiangin rel chet sual thu an hre bawk si lo. Ani lah chuan Chicago atanga chhim lam deuhah chhum zing nasa avangin rel a insu alawm a ti tlat a, a sawina hmunah thil thleng engmah a awm si lo, a fiamthu ah te an ngaihsak vel. Mahse, a sawi atanga darkar hnihna velah Chicago chhim lamah chhum zing nasa avangin rel a insu ta chiah mai a, Mi 47 ngawt an thi a, tam tak an hliam bawk. Hriat lawkna mak ve tak chu ni hei pawh hi. Ai en thiam ve thung. Kum 1930 October ni lei khan British boruak lawng R101 an tih chu feet 777 zeta sei chu French hmar lam Beauvais khaw bulah a tla a. A hnuai bawm an khai a, chuang mi paruk an him a, a bak mi 48 boruak lawng chhunga awm te chu an thi vek a. Kum 1925 khan Civil Aviation Director Sir Sefton Branker chuan aian thiam a rawn a, chu aian thiam chuan 1925 atanga kum nga bak Branker nunah engmah a lo hmuhsak lo. A hrilh lawk ang chiahin kum nga ral hnu chiahah Branker chu he boruak lawng che sualah hian a thi a ni. Tin, October ni lia an thlawh chhuah dawn hnaihah khawl an check lai velin thawktu zing a mi, Walter Radoliff-a fapa chuan a pa a bo tiin a rawn tap chhuak chiam mai a. Radoliff pawh hi thi zingah a tel ta nghe nghe. He boruak lawng captain. Carmichael Irwin pawh a thi ve a. A thih hnu, a thih thu a nupui an va hrilh chuan a nupui chuan, Tun tum a thlawk chhuak hi damin a lo kir tawh dawn lo tih ka nu kan nupa hriat lawkna kan nei asin a lo ti then mai. An tlak vel lai hian Captain Irwin office-a telephone duty chuan Irwin office-a telephone chu a rawn ri a. Tu emaw hian mi a be mawlh mawlh tih a hria, mak a ti em avangin rang takin a va en a, tumah an lo awm si lo. An tlak atanga ni thumnaah chuan London khawpuia cheng. Missus Garrett chu zel angin a awm a, a rawn rak chhuak nawk nawk mai a, a aw chu Captain Irwin aw chiah a ni. Boruak lawnga thil fel lo awm te a rawn rak chhuahpui nawk nawk mai. Hemi hnu ni 20 velah zel angin a awm leh a, Director Selfton-a aw ang chiahin a rawn rak chhuak nawk nawk bawk a ni. Missus Garrett hmangin mithi tawh ten thu an rawn sawi leh a ni ber ang chu. Mithi phone call. Kum 1977 khan Italy ram khawpui pakhat Turin-a cheng Emma Portoscalchi chuan a pasal dam lo chu damdawiin a awmpui a. Ni rei tak an awm hnuin zingdar li velah a pasal chu a thi a. A ruang te an siam fel a, an insingsak fel vek hnuah chuan in lamah a lo va haw hma bik a. In a thlen hnu dar sarih velah chuan phone a rawn ri a, an ngaihthlak chuan chuan a pasal aw nge ni tlat. A pasal aw chuan, Emma engati nge i va rawn kal har ve, ka lo nghak reng che sin a rawn ti ta mai. A pasal aw nge a ni bawk si, Emma pasal damdawiin a awm lai hian tuktin Emma hian a va tlawh thin a. Dar sarih a damdawiin a thlen loh chuan a rawn phone ziah thin. Hemi ni pawh hian a hun pangai dar sarih vel a rawn phone ta ngei a ni. A thih atanga hun rei vak lo chhung chu zing dar sarih vel hian a pasal chuan a rawn be ta fo mai a. Mahse, rei deuh hlek hnuah a reh zui ve ta a ni. Hei a ngaihnawm hlawm khawp mai a, Valpuia Leo chawngthu hian hetiang ngaihnawm tak tak hi a rawn ziak thin a lawmawm khawp mai. Intihhlum dan mak. Kum 1993 khan Australia rama hnam mawl te zingah intihhlumna mak tak a thleng a, pawl pakhat member Kinjika chu an pawl dan bawhchhi a puh a ni. Tihhlum dan an zawng ta a, mihring ruh suih zum hmawrah hian mihring samzai hi an hriau hrui angin an thlung a. Ruh zum hmawrah chuan dawi chham pual sa eng emaw an tat a. Kinjika chu ruh suih zum chuan fit 15 vela hla atangin an tin vang vang ringawt a, a taksa engmah an va ti fuh lem lo. Chutia an tih ringawt chuan a taksa chu na tak na ta riauin a hria a, a taksa na tih avang chuan damdawiinah an luhpui ta a. Nili chhung chu na ber sawi tur hre si loin a taksa chu na ti em em a, ni nghahna a thi ringawt mai a ni. An chhia thleng dik. William Isaac Purvis hi Mississippi, USA ah 1972 khan a piang a. Kum 21 a nih laiin lo neitu thattu a puh a nih avangin roreltu 12 thukhawm chuan thi turin a chung thu an rel a. A thah a nih loh zia a sawi hnu pawhin an awih miau si lo va. Aw ring takin pawisawi lo nunna in la dawn a, in la tuar ve khawp ang. Inzinga thi hma thi hnuhnung ber hi a thi lai ka hmu ang tiin a au va. Chutianga tawngkam a hmang chu mak an ti viau. Lu tanna hmanga a nghawng an tan dawn chuan blade hriam tak chu a nghawng thleng lo chian a tawp zel a, mak an ti hle. Zelah an dah lut leh ta hrih a. A lu tan tura an ruat nawn leh hun a thlen hmain engtin tin emaw a tlan chhuak ta a. Kum 1998 ah ngaihdam a ni. Kum 20 a liam hnuin mi pakhat hian lo neitu chu a thah a nih thu a inpuang ta a. Parvis-a Parvis-a thah a lo ni lo tak tak a nih chu. Amah tihhlum tuma a chungchang reltute chu an thi ta zeuh zeuh a. A thi hnuhnung ber chu Parvis a thih hma ni thumah a thi a, Parvis chu ni 13 thla sawm 1938 ah a thi a. A sawi lawk angin thi tura a chungthu reltute zinga thi hnuhnung ber chu a hmu hman a nih chu. A hrilh lawk dik ve tlat mai. Damlai thla em ni? Kum 1979 khan nu pakhat Helen chuan zing dar nga velah a nu aw a hria. A nu te nen hian inthenawm chiah an ni. A nu chuan kawngka rawn kikin, Helen i awm em? Kawngka min lo hawn la, a rawn ti a. Helen chuan a nu aw tih hriain a mu lai chu a va tho a, kawngka a va hawng nghal a. A nu chuan, Helen, tinge nichin lawk khan kan kawngka kik chungin min rawn koh vak vak a? a ti a. Helen chuan, Ka lo kal lo reng reng tumah min rawn ko a, tunah min rawn ko a, ka tho chiah lo a ti ve thung. A nu chuan, Kawngka i rawn kik a, min ko avang ka tho chhuak a, i let leh daih sia ka hmu reng che lawm, a ti ve thung. Chutia an inbiak reng lai chuan Helen-i nu chenna inah chuan eirawngbawlna gas a puak dur mai. In a awm se chuan a pawi thui ngawt ang le. A fanu damlai thlaiin a chhanhim a ni ber ang chu. Lunghlu hrang, Lunghlu lar tak pakhat Blue Hope Diamond an tih mai thin kha mi thenkhat tan vanduaina thlentu a ni tlat. He lunghlu hi Hindu temple pakhat atanga ruk chhuah a ni a. He lunghlu lo kawl chhawngtu zawng zawng te chu puithiam chuan an chungah thil tha lo thleng turin an chhia a lawh tawp mai a ni. Maria Antoinette leh Louis 16 te chu lubungin an awm phah. Hope family te chu an tla chhe vek. A neitu hnuhnung ber fapa kum kawmi chuan car accident ah a thi a. An fanu pawh amah a intihlum a, a pasal pawh bawraw takin a aa zui. Heng mite hi kawl chhawng zel tute an ni. Puitiam an chhia an phur a ni mahna. Tunah chuan he lunghlu hi National Museum of Natural History, Washington DC ah dah a ni. Chair hrang. Thirsk, England a cheng Thomas Busby chu tualthah thubuai vangin haihlum tura a chung thu rel a ni. An tihhlum dawn hnaihah chuan a chaw inhnung ber tur tiin chair-ah thu in chaw an eitir a, Thomas chuan a thutna chair chu an chhia a lawh ta a ni. He chair-a rawn thu apiang chu an thi zel ang a ti mauh mai. Chutianga an chhia a lawh avang chuan tumah an thu tha ngam lo a. Mi thenkhat thu ngam an awm ve tho bawk. Khai aw, Indopui pahnihna thlen lai khan sipai pakhat a thu a, indona a boral a. Kum sanga chukua 67 khan Royal Air Force pilot a thu a, a thlawhna in thing a su a, a thi nghal a. Kum sanga chukua 70 aw, kum sangkhat chukua 70 khan building satu pakhat a thu a, khuarah a tla hlum a. Kum 1971 khan inchung fittu a thu a, inchung atangin a tawlh liam a, a thi a. Kum 1971 vek hian intihhlimna hmuna thawk hmeichhia a thu a, a hnu lawkah thluak lam dik loh vangin a thi a. Hemi hnu hian intihhlimna hun neitu pakhat chuan chair chu pindan chhungah dahin thut hahchawlh nan a hmang a, a hnu lawkah accident in a thi a. Kum 1972 museum-ah an dah a. Tuma thut theih tawh lo turin an khai kang ta daih a ni. Thlarau tha. Khawvel huap lehkhabu lar tak mai The Divine Comedy hi kan hre hlawm awm e. A ziaktu Dante Alighieri hi kum 1265 ah Italy khawpui pakhat Florence ah piangin kum 1321 ah a thi a. The Divine Comedy a ziah chhan hi hmeichhe hmeltha tak mai, Beatrice vangin an sawi. A lehkhabu dangah pawh a tarlang nual. Kum 1321 a thih khan a lehkhabu The Divine Comedy chu an hmu kim lo ta tlat mai a. A fapate pahnih Jacopo leh Piero chuan thla tam fe an zawng a. An inchhunga lehkhabu awm theihna zawng zawng an dap hnuah pawh an beidawng chiang hle. Zan khat chu Jacopo chuan a mumangah a pa Dante chu a var hlaka inthuamin engin a chhun tlet sut ang maiin a lo hmu a. Jacopo chuan a pa chu The Divine Comedy a ziah zawh leh zawh loh a zawt a. A pa chuan engmah sawi lo a, bu nghut chungin a dam laia a mut pindanah hruaiin A thurukna chu a entir ta a ni. A tukah chuan Jakopo chuan a pa thian tha tak dan hremi hruaiin mumanga a pain a hrilhna hmun chu an va en dun ta a. A pa thlarauin a hrilh ang chuan bangah puan inbel an hmu a, puan an pawh thlak chuan kawngkhar ang deuh kua a lo awm a. Chumi chhungah chuan hmuar deuh uar tawhin. Lehkha a lo awm ngei a, fimkhur taka la chhuakin an tifai ta a. Lehkhabu thuziak an han chhiar chuan The Divine Comedy chhunzawmna a lo ni reng mai. A mumang lama a pain a rawn hriattir lo sela chu an hmu chhuak kher ang em? Mumang lama thlarau inlar avangin khawvela poem lar berte zinga mi chu a puma hmuh theihin a lo awm phah ta a ni. An chhia thleng dik em ni? Africa khawmualpuia ram pakhat Zimbabwe khu a hming hmasa chu Rhodesia a ni a. An khawpui Harare pawh a hming hmasa chu Salisbury a ni. Zimbabwe hming a put hma Rhodesia a nih lai kum 1949 khan an khawpui Salisbury High Court-ah chuan dawithiam pakhat chu a chungthu ngaihtuah turin an dintir ran mai a. Chu dawithiam putar chu phalna nei lova a thiam thil hmangah puhin kum hnih chhung lung intang turin a chungthu an rel ta a. Chu dawithiam putar chuan zam hmel leh hrehawm tih hmel pawh a pu lem lo, mahse a dawi hmanrua zawng zawng tih chhiat vek a nih tur thu an sawi chuan a thinrim lutuk a au teng tung mai a. Thinrim tak chungin Salisbury kawtthlerah chuan sakei bak nei an lo lan tur leh pui an khawih tur an chhia a phuh chhuak ta chiam mai a ni. Salisbury chu hetih lai hian khawpui mawi leh felfai tak a ni tawh a, sakei bak nei an hmuh lohna pawh kum 50 vel zet a ni tawh nghe nghe awm e. Dawithiam putarin an chhia a phuh chhuah atanga chawlhkar thumnaah chuan sakei bak nei nupa leh a patuai pakhat hi Salisbury kawtthler atanga mel hnih vel lekah an rawn lang hlawl mai a. An rawn chhuahna bul lawka kel lo tla chu an han seh nghal pawp mai a. Chumi hnuah khawdai fema ui leh bawng an seh thu hriat tur a awm zui ta zauh zauh bawk nen, sakei kap turte an lo ruai a, an hlawhtling thei chuang lo. Chawlh kar khat chhung vel ran vulh engemaw zat a seh hnuah an reh zui ta. Mahse, Salisbury atanga mel 60 vela hla Mazo khuaah an che zui leh chiam bawk a. Hemi hnu hian lei leh tah leh rangkachak leihna khur bul velah te Mi an rik rap zui bawk. High Court a dawi thiam putar an chhia kha a ni thei mai ang em? An chhia bawk. Zimbabwe ram thenawm tuna Zambia an tih tak a hming hmasa Northern Rhodesia hmuna thleng a ni ve thung. Kum sangkhat zakua 70 khan Sap pa valai Adrian Brooks chu North Rhodesia a Kesang khua Administrative Officer tura dah a ni a. Amah ho, amah hi tho thang tha tak niin Wemba hnam puithuna ar thlak tak tak chu a ngainep hle mai. Brooks hian camera a lawm em em mai a, thil mak deuh leh a la hriat ngai loh thil chu thlalak neih ngei duh zel mi a ni. Wemba hmuna awm atanga thla thumah chuan hmanlai Wemba lalte an phumna hmun hmun thianghlima an neih awmna hmun a hre chhuak ta. Wemba hnamte hian an lalte an phumna hmun chu kum zatel an lo inhlan chhawng a, uluk takin an veng thin. An lalte an thih chuan phum mai lohna bik taka buk an siamah an dah a, an tisa tawih thlengin an dah tawp a, an ruh ro an phum chauh thin a ni. An ruhrel chu thu chunga awm angin an phum a, an kut an ti lawr nghe nghe thin a ni. An lal an phumna hmun ramngaw chu puithiam pahnin an veng tlat a, tumah luh an phal lo. Brooks tan chuan chutiang thil mak leh dangdai chu hmuh chak awm leh zual ngei ang le. Puithiam pahnihte phal lo chunga lut a lut lui a, zah pahna nei miah loin thla la zui pawp pawp ta mai a ni. Vengtute chuan thin ur em em a, Brooks haw dawn chuan dawi veih thiamte chuan an lal thi ta te thlarau a zah lo avangin a thih tuai tur thu an chham chhuak ta mawlh mawlh mai a ni. Chutianga an chhia an loh chu Brooks lah chuan hlauhna emaw, ngaihthat lohna emaw a nei lem lo. Kesam khua thlen leh hnuah pawh an chhia dawng chu fiamthu thawh nan te hmang zui ta mai mai bawk. An chhia dawn atanga ni thumna ah chuan thil mak tak a thleng ta. Brooks chu office kawta a din laiin flag zarna ngul lian tak mai chu a tlu thut a. Brooks chu a va hlum der mai. Flag ngul tlu thut mai chuan mak tih a hlawh hle mai. A thih dan an chhuinah chuan flag ngul kha lei chhungrilah tlumpiin a lo ei a, a tlu ta a ni an ti. A bula Brooks din lai leh inveng hman miah lo a awm leh zel te, ka pawh chhawn lo a, a thi nghal mai te chu thil mak ve tak a ni. Lalthlan vengtute an chhia kha a thleng dik ta mai em ni ang? Heng hi thil thleng tak tak a ni a. Mak leh dangdai bawm Facebook group ah an post a, a ziaktu hi kan sawi tak ang khan Valpuia Leo Chawngthu a ni a, ngaihnawm tak tak ziak zel turin duhsakna kan hlan e.